in oklum thla sang na sa kanin bula hian aizol pain building a ron sa a house ve tho khata niang a in ren vak lo ke ngei po kain hlo ve thina ambul hnai ber kan ni boka ka kuta bungrua la engkim chu ada ber mai kamo phurna po mani to ka sang ve hle maya in soi theina po ni lovin karinomin ka taima ve viawin kain ria mi po hian min fakder ve thin viau mai atak tak ni mo kumchan ve don chu kan thok ve ta a hnuai ber le a dot chu kan tipum ve der maya a in hi lian lu tu kan ni lo boka kan pum hnuah hian tlangwal ten zuin nan an hmang thina in ngai zong te pon fian rial hun man nan an lo hmang chok thina ni achang chuan kalo en thla thina ka ngal ve thin khop mai kei tlangwal chuak tan ve chuan kei tlangwal chuak tan ve tan chau chuan hmunam kha atling ve thina ni tu khat ka tho in saklai tui ka petur chu ka tre thot mai le kamur uai thei ka ham hailu tuk tila ka soi sual om lo ve kan venga mi tho tlangwal senior uzuala chu ceiling fan khana tura chuan ruizen batin aloin khai zuar mai ni chu ameng ko maya a lei chu alo la se tut mai zui ka tre thoma chuan ka chung te po anon tlan chuak ve nga la engkim chu anron mu ve ta ni khoi masalawin police kan phone nga la police lampo aron thleng thuaya a mu masaber ni mana thil po minzot uluk khel maya arwang chu la thlain ani la la chuan vui ta ni a hnu kan hriat le dana chuan zantir lama he building a nge hian zuan ina an thian te nen anin ti boi deuh nge aril ruha lungpuam chu ain okluma an ngai bera ani hmel hle bok heta tang hian hein hian soi neu chu akai sot hle maya midoi zep deuh phei chu mani chawin hein zona po hian an kal thangam manglowa tlai kan hna thok bang chu kan tlai dewa thim thet theta kan bang ani midang chu insil sok sokin an ho ngal diaka ke chuan tuipe ka ngai wangin tui chu ka pe thuaya nuam lo chu ka tiril ru angreng khop mai lau deuh chung chuan ka pe zela room pakhat ka pek lai chuan engemaw rim ui nger mai hi ka hria aron nam le huk mai thina chu tianga ka pek lai chuan kong khar zona chuan tuemo kal liam puat hi ka hmuwa a thim deuh to nen chiang takero chuan ka hmu thei lawani room le lama chuan ke pen ri thlep ri ka hria rang deuh chuan ka en ngal ma se tuma ka ba hmulem lo nuam ka ti zan to lo wang chuan ka tui pek chu ka du tok ta dai ani chote ei khamin thu thleng se a chuan ka muzal ara in rela chuan tlangwal ho chu an spot nge an thom le ham to ka kalpe ve lem lowa dar kar chan ve an thu to ang tia chuan anon tre chuaka man mo de win aron tlan lu ta anronin pango zia lu thi ni ber maya in nai ber kan lo ni bok nen enga tinge in van trering ve lawin nei nge tin ka pa chun lo zot hloma anjinga pakhat luanga chuan ti hian athil ton chu asoita ni khatia zuin pa kan ti lai khan pindan rok pakhat atang khan mishing room tri ri kan hria atira chuan tuemo in min ti thai mai tura kan ngaya kan ti chhunjom zela chutianga kan ben chenem em lai chuan in chhunga chuan tuemo hi aron kal thota fu mai le tunge kan tirwal thut maya hemitum hian pathumin kan hmoni kan rui ve deuh bok nen laudu tuk lo chuan kan in chhunjom zel thowa anu dewa chuan in chung boruak chu adang tazar mai le awap chur ni berin ka hria chuta le room pakhat atang chuan mi pakhat hi kong khara chuan aron ding tarun maya amit meng mul mai khani tungei ni kan ti win thaka arum hul ringot aron hnai zela chu vele rang lu tukin katlan lut midang po chu tre chul chung chuan aron tlan ve ngala in ina karon lut ta top mai ni kha tluanga chuan ti ta ni kapa nen chuan lai kengin kan vakal kuala room tina chuan kan lut veka ma se engma kan hulem lo karil ru te in he in hian chen chil tu chu anei chiang mai ka tia
zep lawa chuan keipon ka hlau ru ve reng mai zan khat chu in khelenin katlai hle maya in ka thlen don hian dar som pakhat vel ani to ome kan veng hi veng mo lampang ani bok nen are ma ang reng viau maya in ka thlen dona hian kanin saklaya chuan mi hring ang deuh hi ka hmuwa tu vera tang chuan miron en ni nge in ka hria ading dum nguk mai le a chelo reng renga kalpa chuan ka en renga ka en lo zau lai chuan omna chu alo in son man tukber pakhat zoka chuan alo ding le reng to mai le makatin hlauna chuan miron man ngala ka kal sai deuh hlak hlak mai ka en lo zau chung kha second ni vel bak ani om lo ve in son na mana om lo hrim hrim ani man mo to kin ka kala kanin chu kongka chu alo le in kal nge ka hong mai thei lowa ma se nam hon thein an lo da hi lo nia ka lo pot vak vaka in hong chi lo ni lo reng reng mai kongka ka lu don chuan ka hoilet le ram peka kanin saklai kongka chuan alo ding le run to kongkhar chu ka kal ngal mak maya baruma chuan ka zung zoka ka zung zo ka rum ka pandon lai chuan kang kongkhar chu aronin soi dat dat maya ka ding chot mai ka thawa min manin ka khor der der to kalmai na chang po ka hrelowa ka pa chu ka awa aron tho ngalani kongkalam chu ka kok vu vuwa ka pa chuan kongkhar chu wa hong ngal pon light kan ti eng veka ma se tu ma wa mulo ke po ka ba chuak ve ngala ka pa bula chuan dingin ka zung zo ka rum ka pan lai khan kongkhar hi aronin soi dat data ka hlaulu tu ka karong kai tho top che ni kha ka tiya ka pa chuan engma ni lawang I musual mai mai ni don chu tein in chung lam chu kan pan du na in kalu dona chuan in rel lam chu kan hoile ram pek ka mu pa chuan in ko ta tang chuan mi lo enin a kut chuan mi lo hui tlatin ka hria ka pa chu ka bolut rok roka ka pa chuan enge nia khatianga miron bo rok rok ni alo tivin hlur mai ka thil mu chu ka soi ta veka ka pa chuan light line kanin saklai a chuna vakala ava en kualani reivak lawa chuan ron let le engma mulo nge muha damro mintia hemizana hian karuma kamungam lowa kanau bula kavamutani hemizan hian kamutlem hle maya kangai belwange hemizan hian kan kotvela hian vei vei thom ka hria siliparabun nge apen ri thlep thlep thin heina inoklum om nuwa hian soineu newatam hle maya abul nai mi le thom thra thin ho chuan in sang an ti mai zela mi soi ka hriat ve chu he inang kalpel dona hian trap thoman hria thian pathuman ni nge nge zandar som vel hani ome anni chuan tunang huna te tu chunge ni don le tinan ding data in chung la chu athim vek boxia anni chuan tranpui ngai no mani lo mo atra dan la chu alungai melem e mai le ngal tin puyan tum ta ni in chunga chon lu ta hlona chang pon hre chuang lawa a thoma khan a chhong chung jok ni nan hria in chung lam chu an pan ngala in chung an thlen chuan room pakhat chunga nge chuan ani tapri chu aron chuani phone light chu ti engin room chung chu an pan ta room an lu don thleng chuan tapri chuan la hria ma se room a chuan tu ma reng reng an va mutalawani avamak ve he room nge hi ni sia tin anin en sak sak hlom maktia an din ngoi reng lai chuan room pakhat zoka chuan tapri chu an hrele da thut maya an phu chiang kherasin no man mo deuh chuan room dang chu anin le ngala kongka zone an thlen thleng chuan tapri chuan la hria kongka an lu dona chuan engemo thofwa hian aron kalpel huwa maya an trering hle ni ome rang takin in hnuai lama an chuka an tlan chuang ngal nal nalani hemizan hian an hlau hle maya mani point mani in laman pan ngam lowa an thian pakhat teina an ria khom vekani ome tin an soibok hei mai hilani lo cheu maya chhun lama ni lengin hna kan thoka na kan thola hi chuan engmari wa le thom danglam kan hrengai lo hrim hrima ma se zan lama hian thil ma kan hre thin ani
kanin sak mek hi kanin bul lok ka ti to kha kanin in kara hian in pakhat chu laling ome na thobana hian bungrua hi fel dawin ka da atuk le a hian alowin da son le dai thina achang phei chuan zon fe ngai thin kapa hian engma soi ve ngai lowa in sak zo nuwa chuan ti hian athil riat chu min hril ve ta ni zan khat kamu chu eng ti chiang nge ni kamu hil thei ta reng lowa khuma chuan kain let mai kaning kher maya khuma ka har kar lai chuan in rela chuan han thum le dup hi ka hreta achang le phun bul ri ka hre chun zom nga la cement le bungroa atama bangin ruin la kan tumani ang tin ka thowa chempui le lai chu lain ka tho ngal thom dim deuh tak chuan in rel chu ka pan phei thama kota kong puya ka kal lai po chuan tong ri bul chu kala hria in rela chuan kaluta a hnuai flora chuan engma ka hmulowa cement chu alo le in khu fel thap mai in chunga chuan thom chu la om renga in chung chu ka pan chho ngal in chung ka thlen chuan tunge ni lo chuak ro kan ti ngal to maya thom chu awa han re chiang takem chu tianga re thut chu makkati zoka room chu ka fangkuala tuma ka hmulowa bungrua man lai ro chuata chuan alo dar nuai mai karem fel zunga tuma ka hmu tak lawa chuan kalmai katuma kading fel che tia chuan in hnoi stepa chuan tlan thari ka hre thut maya lai chuan chhun ngalin in hnoi chu ka pan thlale ngal room tin chu ka en kuala engma hmu ka nei lo awa han mak veo tin beidong deuh chuan in chu ka pan phei ta ni in ka thleng chu kamu vele maya chin khat po ka ching ei lo man dewa ileng hongin thomi riat chuma ka ven kwal po khan mishing ni om deuh kha ka hmu ve a ma se ka hmu chhun zom ta lo atiani an sak zo hnuwa anon lua tir po khan engemaw chu hriat an nei nge an buai le nak thin ma se aron lua tu te kha ko ran ben mi chung kwa ani bok nen soi thom om kan hre to lowa he tianga min anon lua hnu tang hi chuan engma thom danglam kan hre to ngai lowa mani pon zana kan lengam ve le ta ni kong siam na kan thil ton kum sang ni pariat ni ta in ka hria home pipe home torin phulen konga kan ria ka kan riana tak hi ka soi thiam chi alowa chiar dem lui bul ni ta in ka hria hemi trum kan ria khi lelam zong tak chuan anwam phian maya thlipui ten min nuaya luya te kan kala chulram te kan fangbok motor kan kola wangin phulen le thanglai lungkhua te kan leng fo boka achang chon lung choleng ve thin hle maya hemi tum hian mystery pathum omin helper hi sompali don kan oma kan riatira chuan kan lain en rek hloma achan chu khosang tanga kal khom kan ni wang te po ni ange kar khat chu kan riak ve tareng mai lung kan rema buk te kan saphota kan riana hi kongpui an ni in tui khor te kan siam chopa khwalzin motor po anlo chol thina ni zan khat chu thilmak em mai kan tong tatlat maya cement bag somnga haron thleng dona kan lo mu ma sa jinglam dar khat bor chhovela chuan kan bu kot kongpui a chuan motor hon chu aron ria mystery ber chuan thoru le chu cement aron thleng hatia tho phanom mi lovin kan tho sang mai pona chuan kan chuang ngala kan wahan hoi haina sa khera veleo eng motor ma lo ding ozong lo mai kan han kal thui deuh po chuan motor reng le a thom ri engma kan hremi alowa mystery ber chu makti tia tanga awa mak vele motor hon kha in lo hrevem kan bu kot nge chu ni sia hatia keni po chuan kan hriat ve thoin kan lo chang sap mai makti deuh chung chuan kan mu le ta ni hetia kan mu le hi darkar chan ve kan mu manangemo tia chuan kan bu ka tanga hriat thei sia chuan motor chu thil rit deuh phurang hian aron ri chhole ta chu nge chu ni to don chu tin khuma chuan kan lo mu meng kar hlom motor ri chu aron hnai zela alai tin aron chhun en po chu kan mu thei to ma se kan buk chu aron thleng thei reng si lo
beng kan chit kar lai chuan kan buk thlen hma kong koya chuan enge ni don ni ari tarum rum mai le chu enge ni tin kan tho ngal so maya light nen thom rik na chu kan pan ngala thom rik na kan thlen chuan eng hnu ma ma mu turam lowa mystery chuan awamak thin veo kan motor lo thleng tur hi alawin lar ma sa ni don hi tin buk lam chu kan pan le ta ni bu kan thlen ma dewa chuan kan motor ngei chu ron lang ta cement te kan lo zowa chuan kan in bol ma sa le phota kan mystery chuan kan thil ton chu driver a hrila driver po chuan mak chu ti ve hle ti a hriat he kan thil ton hi chu kan na palzam mai mai zawk azan le a hian palzam mai mai chi ni lo kan tong tatlat mai le kan na thok chu kan chaw thin boka dariat vela chuan kan mu fel der to hemi zan po hian kan mu ma hle maya dar kuari khi chuan kan mu hil kim thuak to me zan kan mu chu amu hil thelo pola ka tang le peka kalet mai ka tu khum te hi a kham vek main ka hria chu tianga kain le lai chuan ka sama hian ran pot thuai maya aya tunge ni tin ka thu tho ngala midang chu harve ponom lowa da pina chilani hi tin kamu thawe le maya ma se kamu fel orang tia chuan kamut na zon pon ma chuan phun ser ri ka hretlat maya uluk zoka ka ngai thak po chuan phun thom thawani achang le anui le karin ka hria kabulamu kima chu katlo popa aron room tria mai ka signal ngala polam chu ka koka ani po chuan thom chu a hrengal thuaya ambulami chu kai harve le ta ni dim te thoin polam chu kan pan thema kamut na zon kanen chuan hlim thla ni berin ka hria han ngai tua mai po hian aoi om lo zok chumi mishing tiat pahni te chuan ramlam pan chuan an kal ta dai maya an kal na khanim vekani sia an mani kha an lang tlang theini berin ka hria kan thian thum chuan ngoi rengin kan en chet po kan chengam lawani ber maya an liam puat tila digber o me bu ka chuan lutin kan mu ve le ta ni kan rian lai hian soineu neu chu lo kai to thina ni o me ke ni chuan kan ria to lo hnuwa dai kan hre chau nge a jingkara tangin na kan thoka dar so vela choi turin bu kan pan erong bol tu in azo vele milo pui thina chu tianga choi tura kan hong chu kan chole cho me zong chu alo bodar nuai maya in po tur po kanom chuang lo chumi tuma erong bol tu la chu ain thlashung em mai le ngal fel thapin karon kal sana sin hati boxia keini thian thum chuan makan tilutuk zan lama khan thil mak lutuk kan mutlat maya zan khat chu chirdem luya chengkol kan khora mystery ta ti lo chu kan kal veka kan hokonga chuan kan beng cheng hle maya riak ve dang po anom furbok bu kan pan lai chuan kan ma hian me chepa ni hian kala an phunin an nui le har thin atu chuni mo tin kan thian pakhat chuan an kowa ma se riom point an om lowa u mangu tin kan kal chak sawa ma se kan phak thei reng lo buklan theina kan thlen chuan kan buka chuan lut ve ani ka chan tur tin kanin chu fiam na samaya buk chu thlengin kan ri nak naka buk ngak te po anu lameng ma se me chepa ni te kha an lo mumi alowa kan mu lai reng khan an lut chiang si ani buk ngak te chu kan zota an lo hoi hai na samai chu tiang tu man lo lut lo shim kan lameng rengalom an lo tia kan hlau nu no le hle mai hemi ba ka hian zan mudre lai hian buk bul konga hian mishing kalkual thom kan hre thin boka kan va thwa kan va in la hian tu ma reng mu tur an lo om ngai si lo hei mai hilani lo cheu maya choi kham kan thu tha chol lai te hian bu bang le achung hi lung thi lang hian an ron vom rile ur thina atira chuan riak ve buk danga min ti thai tura riak kan ngai ani ma se zandar som pahni chhovela chu tiang tu tu ringota an ron kalpe kan ring si lowa atop lama phei chuan ngaya nein kan hlau lu tok to lem lo ama chuan are chhunjom ve ta ni hemi truma kan thil ton hi mishing ti ani thein kan ring lowa
makati ma karon serve ni e tulum bai Isaac Zodin sanga zote ama sain la shelo te kan lo ompal takin tulum hi enge ni han soi fia ve renga thain ka hria tulum chu mizoten ram huai chakhat nia man lai tanga kan rin ram hnuai vela om thin mi an thi chi an ko chunga lu thina an ngai ani tuna karon soi tur hi Paul sari kan zel lai kan sarmin hrilania home mission school lut ve thin in lo om ve ni chuan in la hre mai the ani soi dongin kan sarmin hrilania wangin tak tak ani nge thon thu ti chu ka hre chi alem lowa ma se kan sar hian dot phua chop mai ro soi karing san lowa engpo lo ni se tak tak emo ni lo emo angai nom na lo om na le amak na ti ne pha karing san lowa ama na soyang hian chhunzom tamaila khopa khata hian thian dun pahni anoma ni khachu ramria dunan rel ta ni nilenga nan tho nuwa chuan hawiau maya khuwa chu athim to bok len apakhat jok thlama chuan redun mai chuan rel ta ni zana an han mu chu pakhat jok chuan kazuna chuake mai kanwa jung lokange hatia athian pa chuan ngai thatlo na po engma anei lem lowa ole tive mai paina mu hil vele ta ni reife nuwa chuan amu hil zoka chu aron har chuak lol maya athian pa nichin maya zung tura atho kha alaron let le ro reng ti hreta ni mak chu ti tavio maya enga tinge mo alaron let lo le sapui te hi tok tamai mo ni le tin ngai thatlo na dewa nei ta ni athian pa chu zonzai varel ta ni pona han chuak chu thla chu lo eng kher maya khochin chu zanma ni se alang chiang phian mai athian pa chu khonge om tina zong phei zela lawak lo kal hnuwa chu athian pa chu ra le lam hoi zonga alo thu hi wa muta ni thla hi hoison mi alo hian alo en ngar mai bok ara la tang chuan thian pa enge moi ti reng le I chawlu tuk palang naktu kan hole na turte hla tham sia ron mu toro ati po chuan engma hrelo angina oma ain pa ngai chu ala en reng tho mai chu tianga engtin ma chan tak lawa chuan thian pa bula chuan enge mo ti reng le tin avakal hnaya ava en chiang mai chu a thian pa chuan thabial kul mai en reng pa chuan akut tinin a mai hun chu alo hi kheu mai hi lo nia a hlawlu tuk chu a zan chuan an khulam panga atlan ho ta ngala atuka an khomi te an zukal chu an thlam pia dewatle ma khuwa lai dewa chuan thin alo muzal reng hi lo ni khatia jung tura achua kha atlu sual pala chople chilin athi tanghal mai lo ni oma annuwa thian pa zokin awa mu po kha ako chunga tulu malo lut ani ome a thian pa zok athil muwa wanga hlawlu tuk chu kar kha chuwel chu akhua sik an ti ani thian dun pahni po hi lo lama zong tra lo turin an fe chuaka an lo hi a hlat tham deuh wang le an chhuat tlaya wangin tlai lama an thleng phei man trawk ani pakhat zok chuan thian pa thingka thiam zok boka ti hian an hnuai lo changla karon thei thla ka piang kha lo chhar khom zel la I lo da khom zel don nia hatia a thian pa zok chuna rem ti hnuwa chuan zong tra kung sang taka chuna lon ta zai mai thing thiam ti taka thingkung han lon vel po chu a hne su ang reng viau maya re lo te chung chuan a lo zo ti thuak chu ni maya a hnuai lama lo chang zok chuan thiana du tok tong hei kan thim lu tuk do ne a han tia thingkung zok ami chuan ngoi te awi om ting tang mai khi tami a mor deu mi khi ka han lo le sha mange hatia chu tianga han ban chho le chu azar chu a lo te deuh bok nen adol talowa arab tliak ta mok mai ni alona chu asan thame mawang chuan aron tla thum du maya aring rotli mai ba ka alu chu asona te mawang chuan alu tang te chuan thei chu achuak na sa ema ataksa po chu thin abol khat nuang mai bo ka po chhon lovin athi ta ngal maya a thian pa tinga na hrelo le hril hai lu tuk chu achomol hi ni deuh bera han boi puitum engang ma se omzia nei to lowa
engpo ni se heta omreng ai chuan te hian sa velin khoilo nan na velin kan khu thadewanga arang lamin zual ko turin kholama tlan homa yangai ani tia angai tualai tak chuan a thian pa chiang lutuk mai thi to chu aron tho ta tuam mai ni chu a thian pa ladam jok hlau lutuk chu chet po chachangam to lovin adin na nga ya chuna khur tlok to mai a thi ti kha hre chiang bok sia chutia engma soilawa din reng lai chuan a thian pa thina bual kha vek to chuan thum bul le chiang taksi hian thian pa tuna thing le ra tanga katlak dan khailo mu em I mu lo chuan kan tla thaliango atia atlan thut maya atlakna thinga bok chuan lon chhole ta chuam mai le atlakna zar tak a han thlen chuan nichin maya atlak danang deuh chuan aron tla thale ta ni atlakna ngai bula chuan aron tlalia a thian pa jok chun hlau to khop maya a ai kai vek to ni atlakna ngai bula chuan aron tlalia a thian pa jok chun hlau to khop maya ai kai vek to ma se relo te hnuwa chuan pa ngai te bok chuan aron ding thole chuam maya thiana ilo mu chiang em katlak dan kha ka han lon lengo uluk takin lo en ro atilia a thian pa chuan angai lo a chul to lo ka mu to lom ati po chuan thinglam bok chu apan phei le ta ni apa ngai te bok chun zong tra thinga chuan lon chholea a thian pa chuan chu tianga alon cholai tak chuan rem changa lain atlanta thut maya cholek lovin an khuwa thleng chu tholop hlop chungin zana thleng ta ni atu zinga an khotlang walten an zong tra lo na mun an juk thlen me chuan a thian pa na tlak na tia chi khan alo mu reng ani ome mu thiang lo mu tu pidar chuani bai zodin sanga zote thalai nia wangin khuwa ro hle maya ti dan phum pa ngain dar ta thian dun po thingphur wal ti taka an thian dun chuan ramlama thingphur pa chung ko cha khai englo la turin an tlai chhuwa dun le ta nak mai hemi te pahni hi khoi ilo kal chhuana renga po injui deuh chot thin an ni ba ka thianin ngai na takania wangin chumitlaya an thingphurna tur konga po chuan an khotlang wal mel thale chhelawan ti zong deuh te soin an nui dun ar maya amai ro chu hemini hi kum khuwa tana an thian dun in thenani tur ti lam ero an ngai tua bi khau lo wang le lim taka chu tiang kal zen lai chuan an thingphurna tur peng chu an thleng tareng maya upadeu jok ani wangin rawi chuan man ruaya kong thanglama chuan an penga mi lo ram to hi an juk po thla lo lam chu zodun zelin ngo chung lam pan chuan anin zui phei ta nak mai le akong la chu alo rual rem lo phian le ngal nen a mun an va thlen po chuan mun khata om dun lovin rawi jok chu dari omna tang hlabak ni si lo thanglama chuan a chuk thata ni ngo pikara chuan ngir tling chu an keu vung maya vasit le ramar chu anin chhon kar mai bok akha tokin mulek nu pa anin chairi kar bak chu thom danglam han riat vak tur om lova zai de ora drat pa in dari chuan amamo ang tur chu ema chuan a thol lut zunga rei ria lovin ani chuan anga ta thuai boka azo hnuwa chuan thanglama zu khoya thingkung hlia deuh chi akara a thian nu lola kun tur chu azuk mu voya ala zo ve lawani don hi tiril ru angreng tak chunga azuk thlek deuh dak pa chuan ringleng long hian robi uro ila zo azuk ti chule thok le khata omna chaklam nimpi kara tang chuan patling othum win zet mai hian tunge min ko aron ti treng ta chuai mai le oron chuan lama hnim na te la chu ati tu mu thei si lo hian aronin palri chuk maya tlailam khodul rui to a rampil rela chutianga mu thei si lo mi pathin rim ovin han ria thut mai chu meche om nem jok tan jong tu po ni se a mel mu ma hawa tang poin mani sahimna tu lo zon ngal chu thilom reng po ni launa kalain chu ori le thom chuan dari lam chu aron pan ta deuh dewa a thian nu po ngai tu man to hek lo le
thakhur zoi zoi in rem le rem lo hian dari chuan hnim pikar chu alo chu ve ngal rok rok mai bok aron hnai tial tial thom chu anasa tial tiala a thori la chu aring tial tial bok nen a zona ron thlen chuan chu thil chu ading tareng mai le enge ni takla hriat ani bok si lawa chu tiang taka ron thong tu chu hlau chung chung le mai khup chunga kutkara tanga darin a han ennak chuan le mihring tu pon hmunon le tanan du to lo top ang ti tur khopa mulphur chhia le rim chhia a ke te la chu vai pathian ngun nam ang zuya kwal a taksa an hmu thei chin zongero saruak ngal ngat nialang si muldung kira chuatina tuam chua vek si hian abula chemsei tak alo lek vul vul wang poni mana ako nga chin chung lamero ain chhongam talwani enge soiti hria thei si lo hian atong ri bul bul maya atong kar laka athori sup sup mai bok nen chulai hmuna din renga wang chuan dari chuan achunga engthil nge thleng don tin lo ngai chang renga amai ro chu wanei thak takin ambula ding tareng lo chuan acha hruta thlanglam pan chuan aril thale ta buan buan maya chuta chinero theme ang hlawania are henare tlok tlok mai ama thereng sham te la chu an sham zual pui hun an trandon chautia an rei da duak mai chu thil oyom no jok takani thomri wadang engma hria zui tur om talowa atom na hnim kar tang chuan dari chu alo chuak mai ngam lowa hriat lo kara zun lo che hu dup tiero an hre chuak thuaya chu thilero a thianu omna lampana a koi thlang vut nuwa are tawang wang kha ni sia chungte tak chuan alom dari ngai ti thalo le zual ni chapringam si lo lau boxin a thianu ngai tu ve tho boxi chuan atom na tang chuan thom dim takin ava chuak phei tham thama ama loka a thianu azuk mu theina sontlung ponga tang chuan azuk pi thale wak waka mitlin to ka po aemping lo let nga ti lo chu ama taka mu tur om si lo wang chuan ril ru khing bai tak chungin chak theyang berin aem po phur talem lo chuna tlan ho tanal nal mai ni chap ole lau onen khuami te habaril chu then khat lo oilo tok la bolo a khono tinan boi ta chur chur mai le upadeu ten an hanrel nuwa chuan nitlak fel ma nge awazon le than tia rawilam tur chuan tlomngai then khat in hor khomin an wakal le ta ni amai ro chu chuta chin chu rawi chu he khowela hian mu theina umle to ngai lowani